Boshu le jenjini chu Mongolian doctor mutur chuan an tumram chuan pan ta wanga kong puipa ngai zo tur om to lo ba ka laklo de win kar chu ading tu ta an panni chuan ron chuakin Boshu chuan ge sa zo tur ron soya chuti lai chuan tlang lama tang chuan papakhat ron chukin an lo bedinga jenjini chuan an kal tumna le an mi hmu tum chu a hriat zong ani le ni lo zotin lekha a ahming le address in ziak chu han chiar tira chupa chuan pu bo hmuturin ni mo in local ani chu kan khomi le sa tu pu in kan shevika lom ka fa pa po hi kan kho clinica a khosik an enkol dam theilo po pu bo an enkolin adam thwai sin pan tur dik tak in ron pan ani chuti in an in pan na kong hnai bershilin jenjeni le bo shu chuan pu bo in kong chu an pan ve ta ngala kong puisira chuan no pangan lo in fiama mi khwal hmelan han hmu chu an hnung lama an lo zui sap sapa jenjeni chuan no pangte chu an in tur ken chu pe in pu bo in omna lam chu azot hloma no pangte chuan an hlat vak to lo thu so in pu bo in ko hmu tur chuan phur takin an shwai ta a pu bo in an thlen chuan no pangte chuan he hi ni hi ti in puan in pakhat chu an ko hmu a an kal san ta a puan in ko ta tang chuan jenjeni chuan pu bo chu awa chang tu reng reng om lo chuti lai chuan papakhat sakor kai chungin ron thleng ve no la chupa hne na chuan pu bo chu ina omle omlo chu zon ngalin chupa chuan a omlo ani mai thei in chunga khan lut ro uti in an lut ta hloma a in chunga chuan an hnam thil chi sang sang alo om teu maya bo shu le jenjini chuan hmu nom ti takin an hoi kwal na samaya chupa vek chuan ina omlo hi chuan damlo te kanine mo ram hnim la turine mo achua kani ang damlo te po ida thla thla chamin an ron pan thina lom kanu pui po en kol dama keipo in entir turina lom kalo kal tho ti in ati ti bor bora khwa thim nu po chuan pu bo chu ron na thleng theilo bo shu chu te kwal seka banga thil tar eng engemaw chu enin thalte chu han kap chin vela pu bo accordion chu mu fu le tanol mai jenjini chuan engma khoi sakte su ron tima se aron la thalui le shama atum ri ru ruta chuti lai tak chuan papakhat ron lutin accordion ka ti top ro aron ti luta jenjini chu tho vatin pu bo ni ema vati fata chupa chuan o ni e ti in lo changa jenjini chuan in entir tura local an ni thu le a om lo hlana a inan lo lu wangte a bung ruan lo khoi wangte chuan ngai da madila pu bo chuan ka in hi chu dam lo te tan eng tik lai pu in ka hong sa renga lom ma se ka bung ro e ro khoi lo ula tu zok nge dam lo chu ti in a han zota bo shu chuan keima zok hi ti na lo chang wata pu bo chuan nak tu ka ken kol don chenya mu hil ma ro uti in a chwa san ta ngal da ya atu ga chuan pu bo chuan bo shu shok chu han chek tran ta a pu bo chuan rol 30 rani laya a o en thak dang lam laya a zai lui vak vak wanga a obom lam har sat na in siam chhota zel ani thu shilin jenjini chuan hlau thong takin keipo chung hun lai chuan ka zai ve tho si a khatiang khan kom ve ngem aron ti thuaya pu bo po chu nui hwa hwa a meichhe le mi pa chu kan dang lam alom meichhe te chu tiang hun lai chuan in o en thak dang lam na sa ve hle nem lau thong su alo ti a pu bo chuan bo shu ne na chuan inat na hi adam le thei nge ya ma se ka en kol dam the ni lo nang ma na iti dam tur zo ka ni ti in a shil le a jenjini le pu bo chu e tur siam pa in pon lama an pahni chawin an ti dun me ka jenjini chuan bo shu o chu ngaya o le harangem ti le engtia re nge a o ang ti azota pu bo chuan alu lul zia hi a hmu thiam ngal thu soin tloma du lo zia po a hre thiam ngal ani ti te soya anat na ai chuan aril rulamina kai shwaina sat zia soin a olama har satna ato ngot ngai to lawa hun lim om tak tak an man dun to te soipuya natna lamphei chu soipui reng reng lo turina shila man mo mi alawa a o soi zoi angai thu soin nor tu ta ti lui chi ani lo thu te soi boka zan lama chon an mi khwal te lom na hun an man trin chu jenjini le bo shu tan buat sai le in meipuyan cheplo a pu bo chuan beijing atanga mi khwal te tan lami enti rang uti in meipui sira an lam kwa lui luya bo shu le jenjini chu lam turin an ron pot chuak ve a bo shu chuan mei al a hmu chuan a hlau le don tran ta ngal ringuta jenjini chuan hlau su kom hi company lam thei hnilla inti hlim hun ani hi ti in mi pui kara chuan a kai lut luya mi pui lam lui kara chuan bo shu po in mei a hlau na chu a zia ta dewa nuam ti in hlim takin aban te phar na sa ve maya zan rei to lama bo shu le jenjini chuan van thiang moi em thlirin an ding du na
Boshu po in chu mun chu ha dam thlak ati thu soin arsi te chu lunglu ang mai moi an ni thu asoya anu in lunglu pek te chu shilin chu lunglu chu anu shat reng na thil anei om chuna ni thu te asoya wana arsi eng berni ka tum china ma se tu na chuan ka ni theilawang ti launa in ka khat to ani ti in aril ro thil om chu jenjini chu ashil mela jenjini chuan arsi zong zong ki mani to ka cheu an moi nan eng em vekalom chu chuan wana ti moi ve chau zo ka ni ti in a shila chu ti lai chuan rimoi tlang le fe em mayaron rirat rata boshu chuan chu ngai thate chu tianga rimoi dang lam chu kala shingai mi alo atliangin a fe em si ka chung ril min fan thei ani ti in mi chingin ngai thlawang wanga helai muna hian an rimoi ngai thla azir ve turin Mr. Gu hian min tir zo ka niang a ti in Mr. Gu dora a music play chin de chu chumi hmuna rimoi te nen chuan ai nang em ani te an che chuak le zel boka Boshu chuan tun trum kan zin chuak chu kalom khop mai ka rimoi ngai nat zonga in thak ngal mia mai ti in jenjini chu enin tun thlenga kabula I oma wang hian kalom lutuk kadam huna wana arsi eng ber kan ni don khop mai nangpo kabula arsi te takte ni ang ti in an nui duna atu ka chuan Beijing a let le turin jenjini le Boshu chu anin siama Boshu chuan rimoi tliang zet mai kha shele in pona chuakin awangai thla a chuti lai chuan pubo kharon kalin adam doi siam chop chu aron pe a helai phul mun le keima emomin ngai tu huna hei hi ham chin don ne ti in athil hamrik chin chu apeta a Boshu chuan lom takina la a pubo nen chuan in ko in an kar din na thlengin an commission khatten an thla a kara chuan gas te thunin Beijing panin an hole tawang wanga company lama po zirui chuan suma hailu thanem em zela atel na apianga hlotlin na changin award adong reng boka apwalin company staff zong nen party and boys hadrenga zengbo shu lamboy pui reng an omlo mali nai ro party engkima telve vek zelin a mai wanglo hle a limmel po apukat ta khop mai bok jenjeni le Boshu chuan in lama tunma a Grammy Award lodong to te thlir le tin maktak main Mr. Gu chu Geofu ti mingpu in alo tel ve reng mai Boshu le jenjeni chuan makan tilu tuka kan shemya lo mo hun kan lo va khoral re em ti in lom ru em box ti chuan anin ngai twal le ta usually phone call ron kalin jenjeni chuan han chang thuaya Boshu chuan a thut na hmuna tangin du tak aron ti deuh vak khera anin biak zo chuan kabula chuan I thin chha te reng nen min vin shipa ipor em zelsia usually ibyak ve le I o hi tidanglam kher thin lola hello kavalom be a ti kheranga mi a ti in alo fiama jenjini chuan lukhamina han vutora Boshu chuan nui zalu tukin alar fiam zom zuya an pani chuan hlim takin anin fiam chun zoma Mr. Gu cafe ron langin an pani chuan anin zui luta ma se Mr. Gu chuan dora lo khar vek maya an han call china call a chang thei box si lo a topa chuan a ina an kalchil tangota Mr. Gu chuan an vazin na chanchin te lo zot ve in Boshu chuan khatiang hmuna kal tura a shil kha lom thu soin rimoi dik tak chu bengmai ni lo chungril tanga a hriat pha thu te a shil ve boka pubo thil pek kha Mr. Gu chu pe in hei hi kan lo hon che ati a Mr. Gu chuan moi takin a han ham ngala Boshu le jenjini chuan ngai sang em in an enduna Mr. Gu hne na chuan Boshu chuan opa ngaya nei le theinan a o mandan le rimoi lama zirtir na peturin jenjini chuan nge na Mr. Gu chuan an nar masa zet takna in jenjini le Boshu chuan ngen ngolin khongayan dil ngoi awangin arem ti ta shama chumi chin chu ni tinin Boshu chu Mr. Gu ina kalin a o mandan te thok lak dan te le piano mangte no khonrik mangte le thil dang tam tak mangin Mr. Gu hne na tangin zai azir thale a achang chuan anin tilung oi lo lek fo boka ma se Boshu po in tlom jok ni azir chhauzel boka Mr. Gu laka chuan tlomin a thu zomin ni tin azir zom lui ve thei te zela Mr. Gu ina chau ni lovin ama in lama po Mr. Gu soi angazir pa zelin chu chuan zaidam na le do theina po azir tel tir boka Mr. Gu ina tanga a hodo na piangin jenjini chuan a vashwai china chutianga ante kwal vel le in kwa chunga anin fiam bor chu Boshu pa secretary siana chuan arukin tha alo lak saka Boshu pa hne na chu thu chu shilin a hmu tira
in ngai zong ai ma chuan thian thata kan ni in ka hria ti in thu awathena boshu pa chuan a upat tak tak ma in ngai zong po adu du nei ro se nupui ta na nei lo phot chuan a poilo adu angin om ro se alo ti ve maya jeng boshu po ni tinin Mr. Gubula hun mangin zoin ma ason chho ve shet zela jenjeni in lam ron lang vele in ina alu tur chuan an kota zirui lo thureng chu mu in chunga anin zui luta zirui chuan ai jeneta na an ruat thar chu a hnarna chan te zo tin an ti duna zirui chuan jenjeni kuta wanin tuna chuan ka hlotling chho ve zel to a ma kha chuan thlan tur dang eng ma ka nei lo wang ni a tuna chuan ka du apiang ka neya ma se ka thin lunga hian kim lawal omani chance voi khat chau min pele thengem ti in jenjeni kutwan chungin a nge na jenjeni chuan ini tumni thei turin ikong zo lai dal tu ka ni chin kha tuna po ka dal mai mayang che ti in a thutna son ngal maka zirui chuan nakina president in alapuang chuak don thowa boshu chu an pai to dona atan agent nei atul to lo global singing contest a katel dona chuta chuan kabula omla ka hlotlin huna khovel sha ta ka bel nui ni ti puanzar ka du ani ti in zirui chuan a shil le a ma se jenjeni chuan I that tok lo wang ani lo nia zirui ma se hunina liam pui to a engtika ma aron le to lowang ti in a changa zirui chuan ani le jengbo shu wangem ni ti na zot le a jenjeni chuan bo shu nen hian kan kara engma omlo nang ai chuan a thiam na sang lo ani mai thei ma se nang ma ang thobina beina sa a thei to pa chhuat ti ka shat pui ani I agent ni hi ka du lo voi khat ma in ngai zon chung chang po soi chuak to su ka chaw dewa chol hadam ka du ati san ta hala